Awle thawnthu thar kan ngaithla leh dawn anga tun tumah hian Hayabi Bawih tlungina a ziak ah Lairil tih kha kan ngaithla dawn anga ngaithla tu ten like comment leh share te min lo tihsak leh dawn nia. Lalrinhlu i va han nikhua lo em em ve a enga ti fako nge ti hian i awm? Ball a min vawm pah chuan kan pu chuan a ti nghal bawrh bawrh a chhuak rawh. Ka office atang hian nikhua lo lutuk mai a ti rum leh hmak a, ka chhuak rang te sin aw. Awi Rinhlu i tha maw? Kan pu hi chu hrethiam rawh. A mut a dik loh chuan khatiang kha ni mai. A staff te hi min hrawk zia nia aw. Engah mah ngai duh suh. Keini phei chuan ngaiah kan nei tawh. Tlangval senior thinchhia nih kha a Mawiin a lo ti nghal bawrh bawrh a. Awi Mawi, ka hlauh zia chu e. Khatiang em em khan a thinchhia ang tih rin ngaihna ka hre lo hrim hrim. Thaw dep dep chung chuan ka ti ve a. A, tlangval senior thinchhia kan ti tawh mai. I lo thawk thar chauh va, i la hre dawn chauh alawm. Nakinah chuan ngai ai nei mai ang. Nui zui har har chung chuan a ti a. An ni lah in engah mah an ngaih loh hmel si. Kei lah ka hlauthawng tulh tulh a, ka nuna ka vawi khat tawnna vang te pawh ni mahna le. Mawi, hei hi lo ti la, chuan naktukah ka office ah lo keng ang che. Kan pu chuan Mawi chu file sen a pe a, ka lo insit ru rap thlak mawle. Office i ni thum chiah ka la kal a, chutah kan pu zin lo hawngin min la hau hrep zui. Ka tan chuan chu te pawh chu zahna tham a ni nghal ngawih ngawih mai. Min hauh dan lah kha a na ropui si. Mi inring tawk, mi chhel mi, rilru pau khauh lo chu thawh chi nih loh tawp hi. Ka thawk tluan tling thei ang thei ang emaw? Hetiang renga kan inhrawn chuan hui ham hahthlak thin hian a eng pawh chu ni se han thawk phawt ila hunin a la hril mai niang chu. In ka thlen hnu chuan ka chau ngang mai. Bawihte, i hna lam te nuam maw? Enge a na? I thawhpui ten fel hlawm em? An lo dawngsawng tha che maw? Inchhunga ka luh rual chuan ka pa in a ti zui nghal bawrh bawrh a. Umm, fel hlawm lutuk. Vawiin eng ngei lo ti a pa? Ah, vawiin chu ka nuam sam lo deuh a, ka school lo mai. Chanchinbu en reng chung chuan a ti dam thluam a. Aw, i lo dam lo a ni maw? Damdawi te i ei thei em pa? Ngaihtuah aw zeta ka tih chuan a lo nui ri hak. Ei e le, tukin chu i nu hian min han duat khawp mai a, nui pah hian a ti a, ka lo khi ve suk mai. Ka room ah chuan computer nen ka inchhawp leh run tawh a, ka hna chu ka thawh chhunzawm mawlh mawlh. Kan lo puitling ve tak tak tawh takah chuan a lo buai ve theih khawp mai. Mahni ke ngei a din kan tum ve si a, chhungte pawisa a nung reng lovin chhungte chawm te kan chak ve a. Rilru puitling deuh chuan khawvelah hian tumah kan indem thei lo. Mi perfect, mi fel famkim kan awm lo a ni. Ka thiannu thiam zawng ka thiam lo ve ni mai a. Ka thiannu khan ka thiam zawng a thiam lo ve thei tih hriat reng tur. Thil kan sawi hmain vawi thum ngaihtuah chianah sawi phawt tur. Thil reng reng chu pawngpu sawi chi awm a, pawngpu sawi chi loh pawh awm a ni. I tawngkam chhuak pakhat lek pawh khan midang rilru nat takin a hliam thei tih hre rawh. I thusawi kha ngun takin ngaihtuah chiang phawt la i sawi thin dawn nia. Tho tawh la office i kal dawn lo vem ni? Aw rum lek lek hian ka nu chuan a ti a. Tho va rawh i zak thei lo lutuk. Hna nei te tih a zing tho tlai nghal ringawt mai, i zak mian ange. Hah tawkin i tet lai zawng zawngin ka chawm sei lian che a. Mi hi puihna chang pawh i hre lo. Ka nu hran chuan a ti zui nghal hlawk hlawk a. Ehe, min chawm maw? Ka pa hlawh hmanga nung ve satlei nih kha theihnghilh reng reng suh. Rum tak ka melh chung chuan ka ti let ve sak a, min kek nghal mawle. He mihring nu zah theih loh zia hi. Min kehna lah chu la na em em zui a. I va han zak thei lo ve a, Lalrinhlu. Khatin i nu te min chhang ngam elaw? I nu ang che a mi hur leh awm her i nih hi, a ti zui nghal hlak hlak a. Min kehna a kut chu ka thing nak a, chhuatah a tlu zui nghal. Ka nu hming kha vawi khat mah tikhan sawi tawh suh. Ka nu min enkawl danah chuan sawi thei nei hek lo. Nang hi he khawvel ram zauah hian vawi sawmruk chuang pawh piang nawn leh mah la i tluk chuang lovang. Kha i ka bawlhhlawh zet khan ka nu hi lam ri hlek tawh sung che. Chuan maw, i mi chawm ka ni lo bawk aw. Rum leh chang fak hian ka ti a, ka va han melh rum ngawih ngawih tak em. Enge ni ta bur bur a, enge thleng? Ka u leh ka pa te chu ka room an lo tlan lut zui nghal a. Ka nu hrawn chhuat a lo thu leh keia sam hnawk nuai min hmuh chuan thil awmzia chun hrethiam nghal a. Ka nu hrawn nen kan inngeih loh zia chu sawi hran pa ngai lovin ka u leh ka pa te chuan an hria. Hre tak hin ni ringawt. Pa a, la rinhlui hi a office ka la hun tawh a, chu chu ka kai tho ringawt a, min lo kek vak alawm. Ka nu hrawn chu a mittui lem zet hruk zeuh zeuh pah chuan a in nghik feih feih reuh a, ka va han ner nasa tak. Rinhlu, i nu thusawi hi dik em? Rum el tianga min melh pah chuan ka pa chuan a ti a. He nu hian thu dik a sawi lai i hria em ni? Amah tawp hi dawt mu. Ka biang chu tip a thip nghal sawk a. Pa! ka ti chhuak sep a. A tawk, a tawk. I nu kha khatin ti suh. Tinge i nu hi i ngeih loh em em a? A ti rum ul a. Ka nu hi ka ngeih lo a ni reng reng hleinem. Aman min ngeih lo zawk a nih kha. A thusawi zawng zawng hi i ring vek dawn tihna maw, pa? I lo mak hle mai. Ka sawi zawh rual chuan ka room atang chuan ka tlan chhuak zui ta nghal a. Rinhlu, ding teh, khawngaih kal dawn. Ka pa thusawi kha chunga tan mah ngai suh. A ka kua a, a sawi ve mai mai a nih kha, tia ka u in min auh zui lawm lawm na pawh chu ka ding duh bik thak lo. Ka kal fo na thin tlangah ngei chuan ka kal leh a. Tinge Lalpa, mite chuan chhungkaw hlim tak leh inngeih tak an neih laiin kei ve chu nitin inhauh ngai nitin inhnial ngai. Hetiang chhungkua hi min pe bik. Ngatinge hetiang hi min pek bik maw maw? A va fair lo bik ve tiin ka au vak vak a. Khawi lama mi in nge min chhan anga? Khawi lama mi in nge min lo hnem ang tiin ka van ruai tawh. Ka lu chu lo na et et a, ka mit chu ka chhing vang vang a. Ka thaw zui leh hak thin. Hringnun hi a lo va han fair lo bik ngawih ngawih em. Mahse, Pathiam dem ngawt chi ni bawk si lova. Harsatna leh lungngaihna hi chu a tlana tlanchhiat san chi ni lo. Kan tlanchhiat chuan mi dawih zep leh mi nep tak kan ni tihna a ni mai. Chu chu tu mihring fanu emaw fapa mah hian kan duh hauh lovang. Mihring hi chuan chapona lai kan nei theuh va, kan mizia leh nungchang kan thunun theih loh hun ber chu mi inah min lo judge dan leh a attack hi a ni. Mi zawng zawng chu ni ka ti hauh lo. Za a 50 vel chu niang. Ka hring nun hi chep bik ngawih ngawih hian ka hria a. Hmangaihtu nei lo ang hial ten ka inchan thin. Keimah hi nep ka intiin dawizep ka inti fo reng a ni. Amaherawh chu mi dawizep leh mi nep tak zawng ka ni lo. Ka thil tawn atang hian min hriatchian tir leh em em a. Hringnunah chuan eng pawh a lo thleng thei a, khawvel chu a hmachhawn thiam apiang tan a nuam a ni mai an tih dan takin. A hmachhawn thiam lo te chu ruihhlo bawiah ten tang a, tihian ruihhlo sal an lo ni ta a ni. Mahse thil pakhat kan hriat loh chu engvanga zu leh damdawi ti nge an nih a, eng harsatna nge an neih tih hre hauh si lo hian kan lo demin kan lo ngainep em em ringawt zel a. Mihring te hi mahni tawkah kan buai theuh ang hian mahni tawkah harsatna kan lo nei ve thin a. Chu harsatna chu thiante hrilh ngam si lo hian ruihhlo ah kan tlan ta a. Ruihhlo ti te pawh ka va dem ni lo se an duh vang reng a ti an ni a. Vawikhat tih chhin tawh chuan vawihnih a hring ngei ngei ang tih hi a dik hle ni. Chuvang chuan ruihhlo hi chu tih chhin lo a tha ber. Ka rilru chu insual buai nasa in eng ber nge ka tih anga khawiah nge ka kal ang tih ringawt chu ni ka rilru ah awm ni. Ka phone lah ka switch off daih si a, ka u leh ka pa an mang an tur zia chu ka ngaihtuah thleng miah lo. Ka inperh tho at a, kan in lam pan chuan ka inkhalh haw nghal ta vang vang. Rinhlu! Inchhung ka luh rual chuan ka u chuan a lo ti vat a. Chhang ta lem lo chuan ka room lamah chuan ka chhohsan zui nghal daih. Ka room kawngka chu na zet hian ka khar hmak a. Kik kik, Rinhlu i awm em? Miss Rinhlui kha ka va be duh ve a. Ka room pawn atang chuan tlawn titih deuh hian ka u ngei mai chuan a lo ti karh karh a. Ka room kawngka chu ka hawn ve mai bawk. Ehe, ka naute hi lo tap a nih hi ka van khawngaih tak. Ka sam tuai neuh neuh pah chuan a ti dam thlap a, ka lo khi suk ringawt. Rinhlu, Bawihte! Khuma kan thut thlak hnu chuan a ti zawi sep a, ka melh rang teh e, a thaw leh hak thin. Ka pa kha chu hrethiam rawh. Lehlamah a nupui, lehlamah a fanu nia. In inkarah remna siam tumin nasa takin ṭan a la a. Mahse hei a tan ṭan lakna chu tunah rih chuan a la thawk lo aniang chu. Nang pawh i nu hi ngei tum tawh lo la. Kan pa berin a duh a, a hmangaih tlat si chuan tih theih dang kan nei lo va nih hi a ti fan raih a. U tinge a pa hi chap aw lek lek chuan ka ti ve thung a. Huiham, tihian tui deuhin lo mu la. Vawiin pawh i office miah lo ania aw. I phone lah i switch off tlat si. Luhlul nu, mu phawt rawh le. Ka u hi chuan min duat ve chiang alawm. Keini unau hi pahnih chiah niin mipa leh hmeichhia kan ni a. Nichina ka u ka tih kha chu u Ruata a nia. Kum thum mi vel ka nih laiin ka nu tak tak hian min boral san a. Hun te lo liam ve zel a, ka pa chu parole te lo nih ve takah chuan a hna lamah buai thei sia. Nupui chu nei ta tawp a. Keimah hi chuan ngaina zawk zawk lo tak ka ni. Hostel ah hlir ka awm thin a, kan inbe mumal ngai lo hrim hrim. Fa an nei lo va, nei se chuan ka pa rilru hah leh zual tur. Ka nuhrawn eirawng bawl zai rat rat chu a hnung lam atang chuan ka ner khum leh suk zel a. Ka kal dawn ania bai u. Ka chhuak nghal a, office ka thlen chuan ka thiante chuan lo thleng fel dim diam tawh. Eheu, nimin kha i nawmsam loh vang nge nia? Kan boss in a hauh vang zawk che a lo kal lo. Ngeiawm zeta min melh reng chung chuan Mawii chuan a ti a. Pakhatna ah chuan kan boss in min hauh vang a ni lo phawt a. Ka nawmsam loh vang zawk a ni e. I thutna va thu hle hle rawh, mawi kawi. A chal a pen keuh pah chuan ka nui ver ver a. A chal tuai nauh nauh chung chuan, Nin awm, min ti duh dah hlawm lutuk mai, a ti nuah nuah. E taka, Mawi hian kan office ah star a nei a, a inti no thei sia, nakinah keipawh Mawi bulah hian intih no dan ka zir ve ang. Ka mit ko ti sang auh auh pah hian ka ti a, min va han ner khum nasa tak. Kan zavai chuan kan nui hak hak a, ka bula ding Famtei chuan min lo sik leh zeuh thin. Famtei ka en chuan a enna lam chu en ve turin min lo mit mai a. Kan en nak chuan kawngka bulah kan boss a lo ding reng mai chu niin ka nui tawp riai riai a, ka hmui chu ka chip hmak. Rinhlui ka office ah lo kal ang che. Rum leh fiah tawk siin a ti chhum hmuk a. Ka rilru te te chuan tlangval ve si in ti khirh lutuk mai. Chuvang a nih hi nupui pawh neih theih loh ni. Chhe lo hle mahse a in ti khirh lutuk leh a in la eng emaw vel te. A tawngkam chhuak hrim hrim te hi a rorum in a bul hmuk hmuk a. Tu hmeichhia in nge duh in ngaizawng thei ang ni? Hui ham, ti rilru chung chuan a office ah chuan ka va lut ta tho va. Ahm, sir, enge ni ta? Zam ru tak chung chuan ka ti zawi sep a. A hma ang khan min vin leh chiam ang tih ka hlauh vang a ni. Nimin kha chu ka nuam sam lo lutuk a, chuan mahni deuh lawk khan ka lo thawk ṭan chauh sia. Ka ni hnihna ah Hna ka thulh kha chu ka thiam loh liau liau a ni e, min hrethiam hram rawh sir ka ti leh dap dap a. Ama bulah pawh in report tur pawh ka ni lo hrim hrim. Kan secretary bulah in report tur ka nihna angin ka in report tawh a. Ngatinge he pa bulah hian ka in report kher kher ni aw? Ka rilru te te chuan ka ti vang vang mai a. Zawt che hi kan ang thin, a ti thum dut. Sir, tih pah te chuan ka nuih der vel a, a va han za lo duh tak. Ka zak ve chem chem mai. Hei hi vawiinah zawh hman lo tum la, naktukah lo submit ang che, i chhuak thei. Aw ngaihno bei lo zet hian a ti a. Hmm, nin awm reuh lutuk mai a. A staff te mah ni ila, a duh dan dan a tirh kual turin hetah hian ka thawk lo chiang e. A ni tel hian ka ei lo telh telh a, ka ngei zia chu e. Van pawh khi tawng tur ti ta se a tawng hial ang mawle. Ka ngei zia hi chu khawvel pawnah ka ngeina hi thlawk chhuak thei se, ka thawh ni chang tawh khan a thlawk tawh hrim hrim ang. Lungawi lo ru deuh chung si chuan office chu ka chhuahsan nghal nal nal a. Enge, enge? Pakhat lahin a ti ve sek leh nghal. I hnehawm. File ka dawhkan a dah thlak pah chuan ka ti a. Hmm, thinchhe sia e. Ngei viau mah la. Nakinah chuan i bialpa emaw, i pasal emaw la ni lo ang tih sawi theih loh, a la ti ham ham zui. Ka va han chum chak tak. Sawpa hmel rum hmel pherh phiang sen pa saw ka bialpa nih chuan khawvel hian mak tiin an thi vek ang a. Pasal a neih ai chuan Virgin a thih pawh ka thlang zawk ka ti hlawk hlawk a, an lo nui hui mai le. Kei pawh chu ka nui a za zawk. Lalmawi tawng thei zik zek lutuk hi chu ka sawi loh pui ka sawi phah vek zel, nula ve si, thaw veng si, chhe lo tih lah ngah si. Huiss, khawvel kan hman dan hi a in ang lo teh e. Thian angin bul kan chen a, hun a lo liam a, duhna a lo piang a, ka leiril luahin min zawl mai ta maw? I leiril lah ka luah ve si lo. Khawlum lai laiin Lalmawi chuan kan ta tur ni lo chu e kha e ti ve sek leh nghal. Zai thiam lo ropui si, kan hne tlang a ni e, hui ham. Office atanga kan bang in ka thlen hnu chuan chau tak ka ni. Ehe bawihte kha i lo hawng tawh ni maw? I chau em? Vawiin lam te i bang tlai sia penkawina te i nei mi a? Ka pa chuan a lo ti nghal zung zung a. In ka luh rual chuan engtiang pawhin thinrim thin mah se a fate hi chu min be chhe ngai chuang lo. Nia, office ah tih tur a tam ve reuh lutuk a, kan bang tlai a. Vawiin lam te i office thei maw? Tha deuh si chuan ka chhang ve a. Aw thei e, a ti ve mai a, ka room ah chuan ka lut nghal daih. Ka nu beng buang chu ka be peih nek nuk lo ve a. Ka phone chu lo ri leh thin a. Enge maw ni, hne awm reuh lutuk mai tih neuh neuh pah chuan kan en a, number hriat lo atang hian, Hello, i van induh ve a? Ka message te hi reply ta che tih te ni nawk mai. Tu phiangsen nge maw ni khanglang? Tunge aw? Kan tih leh chuan rei lo te ah hian ka message chu sin a. Thil tul leh pawimawh a nih chu ka ring vak lem lo a, chuvang chuan ka offline zui nghal ta daih. Ka inbua zo chu ka khumah ka let thla nawk mai, ka chau lutuk ringawt. Ka lo mu tlang aniang ka thawh leh meuh chuan zing dar nga a lo ri fel der tawh. Ka phone kan hmet eng a, WhatsApp message te ka en thla diat diat a. Nizana number hriat lo atang khan hei zan inah lo tih hman tum la, chuan naktukah ka office ah lo dah ang che tih message hi lo ni. A DP ka en leh a, kan boss ka ti dawn nge, kan sir ka ti zawk dawn. Kan sir voh bik a ngei mai a ni. Ehe tih leh inperh tho nghalin engtin nge ka ti ang? Nizan ka mu tlang daih si a, awii min hau ngei ngei dawn a nih hi tih pah chuan ka computer chu ka ban sawk sawk a. Niminah pawh tih tur min pek avangin ka thiante aiin ka haw tlai a. Nizanah hei tih tur min lo tuksak leh a. Hepa hian min rawn luih duh hrim hrim nge nia? Min tihbuai duh vanga hetia hnathawh tur hi min pek teuh teuh ni. Tunah rih hi chuan ngeihlum thei la chuan ka ngeihlumna rei tawh ngawt ang. Awmhmunah ka inhrosa nawk nawk mai. Voh bika ka ngeizia hi chu ka tawngkam thiamna pawh hian ka sawi fiah zo lo. Sar pawh ka ti peih nek tawh lo via. Hne awm hian a. Kan khawih nghal nawk nawk a, ka hmanhmawh bawk a. A chanve vel chu ka ti hman tawh. A bak chu office ah ka sawi fiah ve tawh mai ang. Min hauh leh ka chhang ve nga ni mai nge mawni? Keimahni aia chung nung mah ni se. Hetia tih tur in pek teuh teuh te chu kan hriselna pawh a tla hniam ve thei tho a. Min vin leh ka vin ve hrep anga ni mai. Umm, ka hlauhawm bik lo e mai a. Room atanga chhuah pah chuan ka phun phei nuah nuah a. Eheu, kha zingkar atangin kan move off nghal ringawt elaw? Lo titu ka u chu lo khi vur vur a. Hei lah hi engtik lai pawn mood fuh reng mai ninawm lutuk. Engati nge a kha tei tum bur a? Zawhna hlir hnehawm hlawm hian thaw hakin kan sar hi lawm ninawm chu inti thu si. Thu khirh deuh deuh a cham chhuak reng a, a inti khirh si, a hmelchhe sia. Hei hi chu dawt ka sawi a hmelchhe miah lo. Thu a duh si, midang a hauna thei si, a palian sia, tlangval senior phun chiar tawh tak zawng a ni, ka ti nghal bawrh bawrh a. Ka u chu lo nui liam vel mai mai a, ka va han khawng chak tak. Enge kha tei nuih mai mai a? Midang thinrim lai lai a. Niminah pawh midang te aiin thawh tur min pe tam zawk a. Office pawh ka bang tlai. Midang an ban vek tawh hnuah ka lo hawng chauh va, chu chauh a la ni nang. WhatsApp ah min message in nizanah tih tur min thawn leh a. Naktukah office ah lo dah ang che chu e kha e bale a lo ti leh a. Kei nizanah ka mu hma si. Ka ti hman lo va, a chan ve chiah ka ti hman. Min hauh chuan ka chhang ve tawng a, duh leh min ban rawh se. A office ah chiah hna awm lo e mai a. Ka sawi zo chu thawk ka la nghal hawk hawk mai. I hah lutuk ang, tuite hi in rawh. Ngei awm thiam zet hian ka u chuan a lo ti zawt zawt a. I chhia ka kal dawn, nin awm hlawm lutuk mai a, ka ti nghal sawk sawk a. Mood fuh lo nen, a va han inmil lo tak. Office ka luh rualin Lalmawi Sakawli bawk chu ka hmu hmasa leh ber a. Awi ka rinhlu, i lo thleng ta maw? I lo thleng har lutuk chu ka ngaihte lo tha lo rum rum alawm le. Over zet hian a ti zuah zuah a, ka melh tawp ringawt. Amah chauh pawh hian awm se, mi panga vel awm ang tluk an ni tho vang. Kan sar pawh chu room atangin a rak leh tawh a, Dedei a ti leh sek tawh. Min ko lut ta a, Khawi nizana ka lo thawn che kha i zo hman meuh maw? Mood fuh lo tih hriat zet hian a ti a. Sir, nizan khan ka lo muhil daih a, chuan ka sawi zawh hma hmain chuan i ti ta lo tihna mi? Min melh reng chung chuan a ti leh a. Umm, tukin zing khan a chanve chu ka khawih hman a. A chanve erawh chu ka khawih hman ta lo ni e sir, ka ti ve dap dap a. A lu chu bu nghut nghut a. Min hrawk dawn emaw ka tih nak a laiin min chhuah tir ta daih chu lawmawm tak a ni. Ehe, a hau miah na che nge? Kan thawhpui pakhat Biaki chuan a lo ti thuai a. Eheu, a va mak ve a, Mawi pawh chuan a lo ti thuai thuai. Hau miah lo, ka dar san ak pah hian ka ti ve a. Mak an ti hlawm ngang mai. Vawikhat mi a hauh loh na aniang. Thil tih tur min pek te hian kan tih loh chuan min hau a, min hrawk hrep zel. I danglam bik aniang an lo ti tliar tliar hlawm a. Rinhlu i, hna ka pek che i thawh zawh loh avangin vawiin tlaiah thawh zawh tum ang che. A office atanga lo chhuah pah hian a ti thum dut a, kan pu mai mai chu a chhuah hnu chuan ka inseh ruh nasa ngang mai. An lo khi thu hlawm a, ka melh rum hlawm teh e. A sawi ang ngei chuan nizana min pek, tuk inzinga ka thawh zawh hman loh chu ka khawih ta mial mial a. Office ah chuan kan pu nen chauh ania kan awm ni. Mi biak pawh tum si lo, ninawm reuh lutuk. Ka phun ka phun tawh mai. I khawih zo tep tawh em? tih pah hian a lo kun hniam du du a, ka phut chiang lutuk ringawt. Enge khatia i phut zuk zuk a? He pa ina min biak hi chuan zawhna hlirin min bia. Aa, i lo kun hniam lutuk a, sir. Nuih za vak lo hian ka ti a. Chu chu buaina tham a tling em ni? Zawhna bawk. Mi hi zawhna vekin a mi i chhan let thin, sir. Ka lo ti khauh mai a, a khi suk a. A nui hmel mawi zia chu e. A nui hmel lah chu la inhmeh em em zui, ka en tlawk tlawk mai. Hetiang tak hian a ni maw a lo hmelthat ni? Amah tawp hi hmeltha sawifiah nan hmang ila ka tisual hauh lo vang. Engei en ka hmaiah bal a kai em ni? He pa zawhna han ngah bik zia hi chu aw. Ka hawisawn hmak thung a, kai mai mai lo ka ti bul hmuk. Eden thar vengah hian hetiang nula hmeltha leh duhawm, chimawm thiam zet leh tawng thei lutuk hi an lo awm ang tih rin ngaihna ka lo hre ngai miah lo. Ka mita chiang taka min melh chung chuan a ti zawi raih a. Enga? Tawng thei leh chimawm min tia law? Nangmah nih kha tawng thei leh chimawm chu. I staff te min hau reng a, tlem te thil tih sualah i khirh si. Ti hi chuan tuman an thawhpui rei peih lovang che. Tlangval senior phunchiar tiin an sawi tak che hi. Ka sawi zawh rual chuan ka sawi loh tawp tur ka sawi tih ka hre chhuak a, ka zak lutuk. Ka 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 chip chiang ngang mai. Ka haw dawn ninawm zah zelah chuan ka hmang ta ringawt a. Ka bag leh thil dang te ka la sawk sawk a, ka hawng zui nghal ta daih. Kawngpui ka thlen chuan bus pawh ka chang peih tawh lo ve a. Ke chuan ka kal ngat ngat a, motor te chu nei ve eng ang mah ila, ka khalh tiam miau si loh chuan ke a kal bak tih theih ka nei lo. Kawnga kal pah chuan a mi uap nat zia kha a bula ka awm khan engtin emaw ni zawngin ka lai ṭut zel. Upa in senior viau tawh mah se a la pa in a la hmel tha em em zui a. Ka sawi sual, a hmel kha pa tih tur a sawi chi ni lova, amah erawh chu a men lutuk ringawt, men tak a ni men tak. Ka mitthla vela a nui lai te kha a inhmeh ngawih ngawih. Keimah te chuan ka khi leh vur vur zel. Awi Lalrinhlu, i chhe zit zet lutuk, a duh ve lovang che, nang ang mai mai chu. Ka lu ah chuan ka inbeng leh thin a. Kawnga kal ho te lah chuan min la melh duh em em zui buai thlak hian. Ka room ah pawh chuan ka ngaihtuah zui neuh neuh va. Ka ngaihtuahna te hian ama khat vek tawh. Engtin nge min ngaih ve ang le? Kei hi ka ngaizawng a ni thei mai angem? A, ka duh thei lo. Nge mawni voh bik a char char chu ka ngaihtuah ni. He pa tak hi chu aw. Ka ngaihtuahna hi tibuai thin teh e. Ka phone chu ka phawrh a, message ho chu ka hui thla pah a. Vawiin tlai kha i hawng ta daih sia, i chau em? Kan sar number atanga chutiang message dawn chu ka inring ngai lo hrim hrim. Sin mai nachang pawh ka hre lo. Aih chau lo ve, ka ti ve mai a. Ka ngei viau emaw ka tih lai hian ka lo duh reng te hi ni lo maw le? A ni thei lo, awi awm lo em mai aw. A senior si. Mahse a chhe lo. Awi, ka rilru hi buai thlak tak zet. Office kal tur chuan ka insiam leh mial mial a. Hey, Nawi thil ka lo zawt che. Kawngka bula ding ka u chuan a ti deuh thut a, ka lo hlauthawng hman lutuk ringawt. Hei, ka thianpa hian hmeichhe star deuh a nei a, mahse a star thu hrilh ngam lo a nih chu. Chuan chu nu chu an thawhpui a nia. Bialpa neiin a hria a, engtin nge ka tihpui ang? a lo ti chu ka thaw deuh huai mai. Nizana ka thusawi kha a hria em mawni ka ti hman alawm le. Eiss! I thianpa chuan a star nu in bialpa nei nge nei lo tih chiang lova. A lo nei thut mai thei asin. Chuvang chuan a duh thu chu hrilh rawh se. Chu loah a lo duh ve mai thei asin hriat va ni suh ka ti dap dap a. Chutiang a ni lo, a lo ti bak hlur mai. A nih leh enge ka tlai dawn a nia? Sana en zeuh chung chuan ka ti leh a. An thawhpui a nia, mipa pakhatin a lo hruai thin alawm, a tih leh chuan, E, i thianpa ni lovin kan monu tur a ni maw i sawi? Kan rak chiam a. Hei, rak ring lutuk suh Mawli, Tikhan au vak vak suh, ka pa ten an hria nge? tih leh ka hmui hup chu rual nghal a. Zawi muanga ka hmui hupna a kut chu a la thla a, ka mit ko ka lo san auh auh mai. Mawli va office rawh, rawn tlak loh lutuk mai a ti hluk a. Bem pawp rawh, kan monu tur chu ka hmu chak tawh ania, tlaiah chaw eiah lo sawm nghe nghe rawh. U, bai phawt! Chhuah pah chuan ka ti zuah zuah a, ka tlan chhuak zui ta nghal a. Ka duhnaah hi chuan nghal ve vet vet tak ka ni. Office ka thlen chuan Mawii chu lo thleng fel diam tawh a. He nu hi chu tuman kan kalh khalh thei lo a ni ber mai. Tihian amah tein a lo chhung a, kan lo thlen hun min nghak thin anga. Kan thlen hi chuan a lo pawt leh nghal char char zel. Hei tunah pawh pawt tui em hi. Awi, college kan kal lai chuanin e. Kan class ah hian ka lak ber zel a, a nuam a nia aw. Kan pan lai nun te ka chhui kirin lung a leng leh thin vawng vawng. Kan sul hnu ngaihtuahin nitin zan tin hun ka chhiar ta chu ni sia. Ka lo upa ve tak tak tawh ni mahna le a tih leh duah tawh hi. A in ngai senior thei sia e, kan inrual reng sia. Lalmawi kawi. Kha i tih tur hi ti hle hle rawh. Computer khawih lai pawn i pawt zuah zuah thei, tawng thei lutuk mai, hei hi lo ti rawh. Pakungte an file a vawm pah chuan a ti a, kan lo nuih dar dar. Nui suh u, a la ti hmuk zui a, kan nui ngam tawh lo hrim hrim. Mawi hi chu bialpa zawl dawh deuh leh zaidam deuh neih ngei ngei ngai a nih loh chuan a bialpa ten an then zut zut palh ang. Inleng a neih hunah a inleng te a duh loh zawng an awm chuan a hnar haw duh hmel ka tia. Chutiang khawp chuan a kawlin a hlauhawm a, a tawng theih rual hian a hlauhawm zek leh nghal. Rinhlu, Sarin office a ko che, titu U Valte chu ka melh nghal vat a. Keimah hi maw? Mak tih hmel zet a ka zawh let chuan, Nangmah lo hetah Rinhlu in awm ami? a lo ti nui nghal ver ver a, a chim awm thei a nia. Sir, min ko ami? ka ti lut nghal a. Aw, a tih rual chuan ka lamah chuan a lo pen phei a, amah lian tha si, ka zam der tawh. Ka bul a lo thlen hma hma chuan, Hei, nimin tlaia ka tih zawh loh kha, ka office ah khawi ila ka ti a. Ka bula si che ta a lo din rual chuan a ti nghal zat a. Aah, aw pawi lo, ka lo ti bah nawk mai. Aw, hei, nimin tlaia ka tih zawh loh kha, ka office ah khawi ila ka ti a. Ka bula si che ta a lo din rual chuan a ti nghal zat a. Aah, aw pawi lo, ka lo ti bah nawk mai. A vawi hnih nan a nui hmel mawi zet chu min hmuh leh a, a mawi tak zet a ni. Dawhkanah chuan kan thil tih lai chu kan tih zum nghal char char a. Lo kun hniam pah chuan ka bul chetah la kun hniam zui. Kan mit leh mit chu inmelh fuh thei sia, kei phei chu ka lai ṭut tawh mai. Project a nihna angin heti laiah hian daih ila a tih lai chuan ngun takin ka en a. A hmelṭhat dan hi ṭha thlawt, a pa si. Heti em em a mipa hmelṭha hi chu tlemin a thinchhia tih mai loh chu sawiselna dang a awm lo. Ka hmuhnawm viau ami? a lo tih thut chuan ka phu deuh dawrh mai. Aw ah sar pawi lo, i tih dan dan a ni mai ka ti deuh nawk nawk a. A nui a zat hmel ngang mai. Rei fe kan khawih hnu chuan kan zo thei ta hram a. Ka chhuah hma si chuan ka kawngah chuan min kuah ni chiah si lo hian a kut chu lo dah zan a, ka melh chho vat. A sang si, a dar chen bak ka ni lo. I hmeltha lutuk a nia, nui suk pah hian a ti zawi sep a, ka va han lai chiang tak. Ka tal chhuak vat a, ka chhuak ta daih. Ka chhuah rual chuan Mawiin, Enge thleng in van rei em em ve? Thawm la awm der si lova, A lo pawng sual che mi? A lo ti sur sur a. Mawli, kal teh. Project kan zawh loh vel kan thawk, i hna va thawk rawh, ka ti bak hlar a. Awi, i rei em a, ka ngaihtuah che lawm. A pawng sual tak tak che mi a? A tih leh ngat phei chuan ka va han khawng chak tak. Chaw viau suh, i mawl emai. I hna tur va thawk rawh, kal rawh, ka ti vin nghal hrak a. A va han che rang. Mi hlim lai lai a, mood a rawn ti uih vek alawm le. Tunge mahni boss in mahni office ah ngei, chu pawh staff dang te awm laiin mi pawng sual du du duh ang ni. Lalmawi hahthlak zia hi chu aw. Puitling har chi mihring hi kan lo awm tak tak a nih hi ka ti deuh tawp tawh. Ama lakah hi chuan ka beisei a sang viau tawh lo. Sir nen hian in ngaizawng deuh ula in inhmeh viau lo maw? rawn ti tu chu kan melh deuh thup a, Sir ma thlana lek a lo ni. Tu maw? an lo ti tliar tliar a. Aw Rinhlu i min melh kar chung chuan a ti leh. A dik chiah an sang dun sia an inhmeh ngawt ang. Chu lovah an che lo dun sia. An faten hmelthain an che lo hlawm ngawt ang. Midang te pawh chuan an lo ti leh hlak hlak a, ka lo zak ru lutuk. In ti awm ang lo e mai, Pu Tlante te chu zah hmel zet hian ka ti chhuak a. Aw in inhmeh alawm. Project in khawih laia in din dun lai phei kha chuan nupa hlim tak project khawih lai in ang te ka lo ti sin. Over zet hian a tih chhunzawm nghal zat a. Fiamthu duh tih takah an nui leh bawk bawk tawh a, kan office hi chu a boring ve tak tak thei lo. Engtik lai pawh hian funny reng hi ni mai a, mood fuh mi tan leh thinchhe tan damdawi tha tak a ni. Awi kan thinchhe dun awm e ka ti nui pah hak hak a. Kan insuih zawm nghal mai dawn a mi? rawn titu lam chu kan melh ha hlawm a. Kan thusawi zawng zawng kha a hria tih a hmel atang chuan a lang a. Ahh sir, kan lo fiamthu mai mai a. Zah zelah midang te chuan an lo ti hlawm a. Aw, Rinhlui nen te chuan kan inhmelawm tiraw? Rinhlu! Nui deuh chung chuan a ti uang tih ka hrethiam nghal mai. Thinrim hmel a put loh danah chuan. Nia, Bawia hei kan monu tan ka it riau a nia aw. Sir Mahlana a lo ti zeuh a. Ehe, Pute a na duh te chuan palai kan tir mai aniang chu. Kan voh bik vek chuan a lo ti leh a, mak tiin kan inmelh hlawm sap sap. A lo uang ve thei a nih hi kan voh bika pawh hi. A boring zawk zawk bik miah lo ang. Chu aia mak chu Sir Mathlana tupa lo ni reng hi ni. Chu chu kan office te ti ti tui ber pakhat a ni bawk. Office ka bang chu ka chau lutuk a, bus pawh chu ka chang peih lo. Two wheeler taxi chu ka hmang mai ang ka tih rilruk laiin ka hmaah tak car dum mawi em em mai tle sar chu lo ding ta nawlh mai. Darthlalang atang chuan, Lo chuang la ka thlah ang che. Kan sar bawk bik ka ngei chuan a lo ti a, chhan ngaihna pawh ka hre lo, ka melh deuh tlawk tlawk. Ah, sir a ngai kher hleinem. Hei, two wheeler taxi ka chah thei reng alawm a nih loh pawn ka sawi zawh hma hmain Sir ten lo chuang rawh an tih chuan an hnial ngai lo a tih deuh tlat avang chuan hreh tak chung si chuan ka chuang ve ta hram a. Ka hreh em em na chhan pawh a bula ka awm hi chuan ka che lai vek zel. Amah lah hi a rukin a romantic riau zui a. Ka chuan tawh hnu chuan vawi khat te pawh kan la inbe lo hrim hrim. A ngawih chhung chu ka ngawi ve mai aniang chu. Tawng lo ve ve ta fam chu kan ngawi zui ta tlawk tlawk mai. Traffic a zam avang chuan tlem chuan kan rei deuh hret a. Vawiin kha ka uang deuh a, ngaih loh lamah lo ngai lo la. I duh chuan ngaih loh lamah pawh i ngai thei tho a, a han ti kher a, ka lo nui tawp. I boring viau emaw ka tia, i lo uang ve thei zek a ni maw? Ka ti leh phawng tawh a, a nui zui suk a. A nui hmel mawlh chu a inhmeh a ni. A hmun leh hun hriat ve te hi ngai a, a ti zui luam a. Kan veng a hria chu mak ka ti hle mai. Engtinge kan veng i hriat a? Mak ti deuh chung chuan ka ti ta ngei a. Engtinge ka hriat lovang? Mahni staff te veng pawh hriat loh chu a zahthlak deuh alawm. A hma en reng chung chuan a ti leh sup a. Department panga vel kan awm a, chung ho zawng zawng chu an veng leh khua i hre vek a maw? Ka han ti chiah chu a hawi hai ta hle. In in kan thleng, ka zawhna pawh chhang lem lo chuan a ti a. Kan in hi engtin nge i hriat? Nang hi spy a mi ni a, min en thla thin a mi? Ka ti zui leh nghal zuah zuah a. A nuih zah insum te hlei hlei chu ka beng chak a nia. Ni mai mai lo, a ti leh hmuk a. A nih engtin nge kan in i hriat si? Leng tur pawhin min sawm dawn lo va mi? Ka zawhna chhang phawt rawh. Zawhna i ngah. Ka zawhna lah a chhang duh der si lo va, kan han inhnial leh deuh nawk nawk a. Car kawngkhar chu na zet hian ka khar deuh sawk a. Ka ti tau rei ta deuh a, a mang ang ve ang chu aw. Naktuk inrinni nia, kan office dawn bawk si lo. Ka phone ah min be ngei ang a, message ka reply duh lo vel ang a, ka rilru te te chuan ka ti leh tawh. Thinlung takin ka haw lo tih chu ka hre chiang hle. Rin ang ngei chuan phone ah chuan a lo insawifiah chu tum ve nasa ngang mai a. Tak tak ka en thla ngai lo che, ka hre ve tawp alawm. Ai, ka awih lo, min chhui ru nih kha. Ka chhui ru lo che Lalrinhlu. A nih chu. Oi, kan han inhnial tak tak chu a. Zan dar sawm kan thleng der a. Kan kawngka lo inkik avang chuan ka phone khawih mawlh mawlh lai chu ka hmaiah ka thlauh dat mai, ka van ngei tak. Tunge a? tih pah chuan kawngka lam chu ka pan phei chhet chhet a. Keimah i u lehlam atang chuan a lo ti thum dut mai. Tunang hunah eng nge maw ni lo ti tum ni? Hei lah hi mi ti buai thei si. Tukin zinga mi kha niang a ti neuh neuh chung chuan kawngka chu ka hawn hram a. I lo van hawng har em em min melh hrawk chung hian a ti a. Enge zan lai lai a i lo tih dawn? Intih mut chhuah hmel zet hian ka ham der vel a. Awi tikhan awm suh. I nui ri kha ka hre vek a nia a tih chuan ka ham der vel te pawh chu ka tawp hmak. Engei duh sawi vat ta che nin hmel zet hian ka ti leh a. A sawi har lutuk chu ka ning tawh. Lut phawt ang a han ti te te a, khuma kan han thut fel hnu chuan Vawiin khan bialpa neih leh neih loh ka zawt a a han ti te te a. Chuan ka lo ti ve thung. A neih loh thuin min chhang a. Mahse star a neih thu min hrilh a han ti leh dap dap a. U zei lo deuh han neih chu keimahni buaina vek hni awm lutuk mai. Aw, a nih a star pa chungchang chu i zawt em? ka ti ve thung a. Zawt, a ti fel than. Engtin nge chhan che? A mipa star chu a thawhpui ve tho a nia, a hming a sawi duh lo, a ti chiah chu a lu ah ka beng sawk mai. Enge min ben kher a la rinhlu? a la ti bak hlar zui. Zeilo pa, khawvelah hian i zei lo ber ang. Lalpa, khawngaih takin u zei deuh min pe ve rawh. Ka u ve hi chu e, engah mah lak tlak loh. Beidawng ru zitin ka ti mial mial a, ka lu ah tak min beng ve chawrh. Enge min ben a, la rin fel, ka ti ve hlur. Khatia Pathian bula dil chiam a ngai a mi? Tih dan tur min hrilh ta che. Keimah ai chuan a awrawl a la vin zawk zui mawle. Awi, a star pa chu nangmah, nangmah. Awi, u, i chhaw e! Beidawn hmel zeta melh chung chuan ka ti ve ta thlawt a. Ehe la rinhlu, kan tet laiin i ek i ei kha aw, a ti chiah chu. I zak kem, I zun bottle ah i thun a i in kha tui emaw i tia? Nui pah bawk bawk chung chuan ka ti ve thung a. Kan han inhnial leh rih. A tawpah a star nu ah bawk kan tla leh a. Aw a lo duh ve mai thei che sin. Bem ve phawt la. Chu lo ah a star pa kha nangmah i ni thei a. In office ah nangmah chiah tlangval i awm a. I chhe lo sia a duh lo thei lo che hi ni tawp mai. Mit ko san ak ak pah chuan kan ti vel a. Nia, i u hi chu ka chhe lo ve lawm, a han ti kher a, ka va han ner nasa tak. Kan chhungkuah ah ka chhe lo ber, te ti thul. Kan office ah ka chhe lo ber a, ka hmel tha ber. Darthlalang a in en pah chuan a ti zuah zuah a, ka fak kher kher chu ka inchhir ngang mai. Chhuak tawh rawh, kha darthlalang a keh dawn a nia aw. I hmel tha lutuk a, kan ti kher a, min melh no lo te sin aw. A chhuah hnu chuan kei pawh chu ka muhil zui ve ta mai a. Zing ni chhuak eng mawi tak, sava hram ri mawi tak te chuan min kai tho va, ni chuan ka hmaiah chiah min la chhun zui. Thawveng zet hian pawnah chuan ka tei hawi a, bar thla pawh kan chuang kai tep ta. Christmas boruak vel te pawh kan hnim pha tep tawh lawm le. Kan lo upa ve ta deuh nge pawh chu ka hre lem hlei law. Christmas hi kan lo kher vak ta lem chuang lo. Hun te chu ral ve bek bek a, kar lovah Christmas kan lo thleng ta der mai. Christmas boruak vat vel chu a nuamin a dangdai hle a. Office te kan han chawl ve ta nghe nghe a, kan sar voh bik a pawh. A ni telin a mizia inthlak a, Mawi phei chuan a duh che ni hrim hrim. A melh dan atang leh a chet dan atang che hian ka hre thei a nia aw, a ti leh mauh thin. Ka nuih liam vel mai mai tawh. Kei pawh hi zep thu cheng lo ka duh ve chiang alawm. Duh lo phal che ni lo. A thuin kan inngaizawng ti ila ka sawi sual awm lo ve. Inngaizawng chiah si lo, inngaizawng ang deuh reuh ka tihna nih chu. Tunah tak chuan ka hringnun hi a lo au rih lo deuh. Sar voh bika chu a lo leng ve hlawl mai a. A lo len tur thu lah min hrilh bawk si lo. Ka chhungte bulah chuan ka hmelhriat tir zung zung a, U Ruata lah in min fiam leh zuk zuk zel. Ka zak ru lutuk ka lo lai thei tawp. Thingpui chu kan lawm ve ngei a, chini aiah hmarcha ka lo thlak a nih chu. Awi! Ka che hawt lo thei si, ka pa phei chuan Hmarcha thingpui kan in a ni ringawt alawm le a ti hial a, chutih rualin U Vohbika chuan a in zo vek thung. Ka zak chem chem mawle. A hawn dawn chuan ka thlah leh thlap a, zan in thingpui chu tui hle mai. A thak thlum tui kan chhuah hnu chuan a ti a, Tikhan ti kher lo la, ka zak ve tho a nia aw. Ti tau aw lek lek chuan ka ti ve thung a. A nui a za ngang a niang, a nui zui hak hak. A thlum thak tha e, a tui viau tho mai, a an ti nun leh kher a. Kan nui dun nghal bawk bawk. Zak viau mah ila, ka nui a za miau sia lawm. Rinhlu a ti zawi sep a. Umm, enge? ka tih chuan ka duh che tih hi hrilh hran pa ngai lovin ka chetzia leh mizia tang hian i hriatthiam nghal mai ka ring. Ka duh che ni a han ti nawn leh kher a. Ka kut chu ka khal niap niap mai. Ka biang tawn tawn ah chuan a kut chuan vuanin dim te hian min fawp a. Hnar emaw chhan pawh chu ka tum hran pa chuang lo. Min duh ve tho tiraw? Ka hmui zawna thaw ham ham chung chuan a ti zawi vawt raih a, chutah min fawp nawn leh a. Ka duh ve tih lantir nan ka thiam ang ang chuan ka chhang let ve a. A la duh thaw em em zui. U voh bik ka ti sep a, ka nghawnga fawh mual mual pah chuan umm a ti ve thei hram. Hei, ka pa ten min hmu nge duh tawk ang ka tih chuan a inla hrang ve thei ta hram a. Hmui fawh nuam tak zawng i nei chiang alawm a ti leh sup. Ka van lai nasa tak. Lut tawh la a tih chuan ka lut ve thei ta hram a. Ka luh hma loh chu min thli thlai char char ti ila. Ka ring sual lovang inchhunga ka luh chuan Eh eh rei deuh ve lo titu ka u chu ka melh rum nghal hle a. Bawihte, kha khai bialpa mi? Ka pa chuan a lo ti thung a. Awi, ai ah ka hre lo ka ti bah nawk nawk a, ka room ah ka chho zui nghal daih. An nui zui nghal dar dar tih pawh chu ka hria. Khuma mu meng chung chuan ka tal sek a, ka hringnun khawvel chu a la inṭan dawn chauh tih ka hria. Hei harh rawh la Rinhlu, i office dawn na nge? Ka mumang rama ka chen mek lai lai chuan min lo sawi nak nak a, ka va han harh chiang tak. Ka inperh tho at a, sana ka en chuan a lo tlai tawh hle a, ka inphih fai nghal sawk sawk. Thawhna chang pawh a hre leh lo lutuk mai, nula ve tawh. Engtin nge ti hi chuan mi i nei mo thei anga? Tunlai thalai te hi thawh tlai te hi changkanna emaw intia a thin thin nen. Nula tho tlai nih te hi zah hle tur. Ka nu chu a ang zui nghal bawrh bawrh a. Keirawh chu ka insiam zui nghal mial mial a, ka insiam zawh chuan zing chaw pawh ei hman lovin office kal tur chuan ka chhuak zui ta nghal a. Office ka thlen chuan chau tha tak ka ni. Ka hah si. Bialpa ka neih tukah ka tho tlai nghal ringawt a nia, ka van che thing thei tak. Ka thutna ka thlen chuan mi mah hah lai laiin Zuali lah chuan min lo chhaih sek leh nghal. Awi, kei chu ka ning e. He project ah hian ka hlawhtling ve thei dawn lo aniang a ti leh tawh. Aw, ka tih mek lai chuan Boss in a ko che Miss Rinhlu rawn titu kan thawhpui nu Kimi chu ka melh rang teh e. Ka kai ka kal zui nghal mai a. Engmah tih tur awm si lo tinge mawni min koh chhan niang aw ka ti rilru phei neuh neuh mai. Sir, ka lo lut thei angem? ka han ti te te a. Ka luh theih thu min hrilh hnu chuan Sir, ka ti dawn nge ka bialpa ka tih zawk dawn pawh ka hre tawh nek lo via. A office ah ka lut phei ta zal zal a, ka kawng fek zetah chuan min lo pawt pher rih dawrh mai. Kan taksa chu insi ve ve a, kei phei chu lai chhe tak ka ni. Eng eng e? ka ti bah nawk nawk a. Ka ngai che lawm a ti thum dut a. I over e, nizanah kan ni ve chauh a, min ngai nghal maw? Zawhna at thlak deuh ka zawt tih ka hre chhuak a. Umm, min ngai ve lo tihna maw? Tukin zingah pawh office i lo tlai tep kha aw, a ti buil bul a, a van inhmeh lo tak. Ka tho tlai a, ka ti nghal vat. Ehe, bialpai neih tukah i tho tlai nghal ringawt a nia, an ti hluai a. Ka thusawi kha lam let thei ila chu ka lam let leh chak ngawt mai. Ka hmuiah chuan dim te hian min fawp zeuh a, ka kawngah nghet takin a vuan bawk a. A rei telh telh a, a duhthawh telh telh a. A kut hlei tak chuan ka kawr hnuai chu a lo zen leh rak rak zel. Kei lah in ka duh bawk si lo. Infawp chung chuan kan kut chu insual a ni ber mai. I phal loh chuan ka nawr lui lo che. Mahse ka fawh che hi chu phal hram rawh. A nih loh chuan ka aa thei mai ang. Ka hmui zawnah chuan a ti ham ham a. Min min hmu nge? Midangin min hmu ang kal chawn teh ka tih chuan a ner nasa ngang mai. Min zahpui elaw? a ti a, a hawisawn zui nghal hmak mawle. Awi awm lo em mai a, chutiang a awm lo. Kan thawhpui ten min hmuh chuan office ah thang nasa dawn lutuk alawm. Chu lovah sum duh min ti ang ka ti zawi raih a. Tui nge sum duh ti ang che? Ka biang a dawm reng chung chuan a ti chang fak a, ka sawi sual tih ka hre nghal. Ka ti mai mai a nih kha. Kan nuih tlawn vel a. Ka bialnu hi tuman an sawisel ka phal lo va, an sawisel ngai bawk hek lovang che. Mi hmuah inngaizawng anga lan hi i hreh viau leh ka pawm mai che niang chu a tih zawh rual chuan min fawp leh a, min thlah leh rang hle. Kal tawh rawh le a ti reng chungin min thlah der si lo. Engtin nge kal thei tura min rin ni? Min thlah ve la, a nih loh chuan ka kal thei dawn lo asin ka tih hnuah chiah chuan min thlah ve thei ta hram a. A office atanga ka chhuak chu ka zang huai mai. Ka thutna pangaiah chuan ka thu leh a. Rinhlu, awi! Hmangaihna zin kawngah hian kei chu ka tlawm. Lalmawi sakawih bawk chuan a tit leh tan ta a, tunlai chu a bialpa nen an inti thiam lo deuh a, a status pawh broken khawp mai. Inngaihzawn lai te chuan harsatna tam tak intawk thei alawm. Hla phuahtu pawhin Karah hmelma hrang mahse inthen lawng aw a tih kha mawle. Hring nunah hi chuan kan duh loh leh kan beisei loh te hi a chang chuan kan hmachhawnin kan tih fo a ngai thin reng asin. Hring nun zin kawng tak tak zawh tawh mi chuan hring nun harsat zia leh hrehawm zia an hria a. Chutiang bawkin hmangaihna zin kawngah pawh hian kan ke kan chhep sual chuan kan tla vang vang zel. Amaherawh chu kan ke vawikhat kan chheh sual avang khan beidawnga khawvel hmachhawn ngam loh ngam loh tur tihna erawh ni lo a nia. Kan thil tawna zir zel hian mihringte hi chu insiam rem tur kan ni zawk asin. Hlawhtlin a harsat ang bawk hian hmangaihna zin kawng hi a chhuk chho ve ni a kan ti dap dap a. Mawi pawh chu a lu a bu ve nghat nghat mai. Awi, ka thiannu Feli hi chu aw tih leh min kuah chu rual nghal a. Awi, kal teh Lalmawizual, a lum ka lo ti cheu hlar mai. Ka room ah chuan ka mu der der a. Naktuk chu leng ila ka naute. Hum, min naute chei bawl e. Aw, ka naute lawm i nih. Thla khat em pawh kan la ni lo a nia. Min ngaihthu te hi phone ah mai ni lo, min hmuh remchan hi chuan ka beng bulah ka ngai che a ti zawi leh sap thin. Hepa hi chu ka duh ve chiang alawm. Kan inngaihzawn atangin thla li lai a liam ve ta. Kan inkarah harsatna em em a awm lova, a la tluang rih viau e. Nitin mai hian ka duhna zual zel hian ka hria a. Kei chu a office ah min koh pheih lah a ching chho tan a, thil eng emaw ho te te ah min ko deuh reng a. Ka thawhpui te chuan min fiam leh sap thin. Ka ngai ve che lawm, min kuah hlu hlu chung chuan a ti leh a, ka hmuiah bawk chuan min fawp a. A duhthawh thei si. Midang an haw deuh vek tawh, office ban hnuin la awm rih rawh a ti deuh tlat a, ka awm ve ta reng a nih hi. Ka kawr hnuai chu lo zen rawk rawk a, ka dang duh tawh der lo. Ka awm dan chu a lo dik lo chho tan a, engtin emaw zawng tak hian ka awm ka sawi thiam lo. A mi fawhna chu ka chhang tan tan reuh a, ka hnute pawh chu lo tham ta chat reng bawk. Ka phu deuh zawk nghe nghe. Sofa ah chuan min nghat chawrh a, infawh mai chu duh tawk ta hauh lo mai. Kei pawh chu ka ni huai tawh mai. Ka kawng vel chu zu thla a, ka kekawr a phelh tum ni awm tak hian a khawih leh thin. Dear, ka nung dan hi a dik. Ka hmui chu lo fawp chilh nawk nawk a, a thaw leh ham ham zel. A insum tih hriat zet hian a chawl deuh dawt a. Kan tum ai thui kan kal dawn tlat ti hlutin a mal chungah min pawm zui ta hle hle. Ka nawm dan chu ka lo zak deuh zawk, a awmah ka lu ka phum deuh tlat a. Min kuai dakin ka hmuiah chuan dim te si hian a fawp a, ka nghawng a fawh chu rual nghal bawk. A za ka ti lutuk chu ka che vak vak mai. A za nia, nui har har chung chuan ka ti leh thin a. Ka kha enge? ka tih leh chuan I la duh leh em? Mi hi zawhna ve ka chhan let hi uar lutuk. Duh tawh lo a za lutuk. A awm a bei chung chuan ka ti ta zawk a, a lo nui ri hak. Ka khumah chuan mu in ka mu nui vur vur mai. Hei Rinsakawlh. Room pawn atanga lo ti tu chu tunge nih ka hre ve mai. Lo lut rawh ka ti chang fak a. Ka u ngei mai chu lo lut ta zal zal mai. Enge ni leh ta u zei lo ka lo ti deuh kher a. Hei, nupui ka ru dawn. He pa hi chu thi se min ti nge mawni? Thu thin chhawng deuh deuh hi min hrilh thin. Mawla leh, enge mawi hriat a, nupui neih dawn te chuan dan khat na ngeiin nei ta che. I bialnu chu rai a mi? A lu a beng ri fuk chung chuan ka ti a. Rai lo, ka nei ve chak reuh alawm. Zinga thawh a, thingpui te min numsak tu tur kan mamawh ve tawh a. Dawheh zet hian a ti zuah zuah a. Awii! Kum 30 tling phawt la chuan nupui chu i nei dawn nia. A reng rengah bialnu pawh i nei a mi? Awih lo zeta melh hu hian ka ti a. I u hi lak lo viau turah min ngai em ni a? Ka lak teh reng nen. Mahni pawn chan Marimi in min star. A insawi lak leh tan dawn e. E, va chhuak hle hle teh. Hnih awmzia hi a ka ti deuh hluk a. Ka u nen hi chuan kan inhnial deuh reng thin. Inhnial reng thin e ti lo chuan ka lungngaih chang leh ka man mang an chang te hian amah hian min hnemin min thlamuan ber thin. Min ngaihtuah thiamin a nau hi min kher thiam a, ka nat a hlau em em a. Nghal viau thin mahse tuna ka nu chungchangah pawh hian engmah a sawi ve ngai lo. A nau neih chhun hi min hauh a phal ngai reng reng lo. Ka tih tauh chuan min thlem nasa thei lutuk. Ka u nupui ruk tum zan atangin thla hnih lai a lo liam ve leh ta. Ka u kha chu a ka kua a thil a sawi mai mai a nih kha. Nupui ruk te chu duh teuh nang. Khawtlangah leh kohhranah nihna nei ve tut si, nupui han ruk tih te kha duh reng reng hleinem. Hmeichhia lah hi hmeltha leh pian a la hre thei sia. Ama tawkah hi chuan a lerh ve viau mawle. Lawks, nakinah Mawi kan tihpui teh ang. Mawi hi chu thaw veng viau e ti lo chuan a felin a tawng duh em em a. Ka tan ngat phei chuan a inpe zo thlawt a ni. A hmel lah hi zahpui tham a ni miah lo. Kei aina hleitling zek leh nghal a. A hmel tha a, a pian pawh nalh tak a ni. A felin thawh hreh nei loh zia pawh ka hria a, mak ka ti zawk thin. Kan office bul vel hnim hnim tho fai tura staff zawng zawng min tih laiin tuman an thawk ve peih lova. Mawi leh keimah chiah khan kan thawk a nih kha. Heng tiang te hi chu ka ti zing alawm, a ti a, amah tein a thlo mial mial a. Ka thlo ve a, kut hnathawh zak ho hi chu eng subject nge an lak bik hi ka tia. An subject lakah kut hnathawh loh tur a zahthlak tih hi an thupui ber nge mawni ka tih ni. Kut hnathawh hi zahthlak reng reng loh. A thawktute kan rinawm chhung chuan eng hna pawh thawk ila a hlu in a ropui vek a ni. Thingtlang lama kan unau lo nei te hi hmusita diriam tur tih khawi lai kawng sirah mah hian a inziak lo. Thlai leh thei kan ching a, an nin khawpui lamah an lo supply a, keinin tui ti tak leh lei leh ngai tiin kan eiin kan sawi thin a. An ni awm lo se thlai leh thei tuna kan ei ang hi vang ngawt ang. Thingtlang awm lo se khawpui a awm thei bik lo tih te hi hriat ve reng tur. Engamah hmaa kut hnathawk ka hmu si te, ek ke bale lo tih ve rih ngawt mai. Thil i va ngaihtuah nasa ve, keimah lo chu engmah ngaihtuah suh. Ka chal a lo kuk zeuh pah a lo titu aw chu ka hai lo va, ka lo nuih let ver ver. Engei ngaihtuah a, mipa dang a mi? Lungawi lo tih hriat zet a tih chuan, A awiawm loh e, engmah ka ngaihtuah lo, ka ti sup a, min fawp rang te sin aw. Ka naute duat lai hian keimah bak a rilruah dah suh se, inti thu zet hian a ti leh a, ka ner nasa ngang mai. A inah chuan min hruai a, a inthlakna room atanga a lo chhuak chu ka lo en reng aniang. Ka tia min en reng chuan ka khum sawn a mamawh che nia, a va han nghal tak. I hmelchhia nih chu ka ti hak a. Min duh em tho kha a, nghal zet hian a ti leh a, ka lo ei lo ngang mai. Min pawm lawp a, khumah chuan min mut tir te te in ka taksa chu zu tan a. A hnuai lampang a khawih tel a, ka thisen chu lo lum nghal pap pap. Kan tawpna tur chu ka hre chiang hle. Ka insil dawn. Ka tho nghal thuai a, khum mawng lama thisen lo kai ka hmuh phei chuan ka zak ru chem chem. Min la nuih vur vur zui. Bathroom ah chuan insil turin ka lut vat a, min hmu si tang tih chu ka hlau ru ber. Ka chhuah hnu chuan a insil ve thung a, kei chu ei tur siamin choka ah thil vel ka siam mial mial. Ka hnung lam atang chuan min lo kuah thutin ka van phu nasa tak. Zorammawi, ka ti vin thak a, Zorammawia hi a hming pum a nia, ka vawi khat koh na ni nghe nghe. Umm, min la kuah nghet sauh sauh pah hian a ti thum dut a. Min ti phu nasa lutuk, nge thawm nei miah lova khatei lo kal ni. Awm dawm vawng vawng chung chuan ka ti leh a. Bawihi, sorry. Intih khawngaihthlak hmel deuh hian min lo melh a. Haw tawh lo mai la. Tihian ka quarter ah kan cheng anga thlaliah palai kan tir dawn nia. Zoram mawih mawl viau thin suh ka ti vin hlar a. Anih leh inruk i duh loh chuan palai ka lo tir mai ang a la ti ta deuh deuh zui a, ka thaw zui hak mawle. Hun te chu kal chak ka ti ngang mai. Kan pu nen pawh kan la tha tluang zel e. A thik thu chhia tih mai loh chu a thik thu chhiat zia chu aw. Kan thawhpui te lo mipa dang biak hmasak emaw mel a phal eih lo mawle. Val senior thu duh tak leh khirh tak zawng a ni ve chiang alawm ka bialpa hi chu. Ui ka rei leh tia che thawm ka hriat rual chuan thawm awmna lam pan chuan ka kal vat a. Ka nuin phone a lo hmang lek chu niin. Ka tho nghal thuai a, khum mawng lama thisen lo kai ka hmuh phei chuan ka zak ru chem chem. Min la nuih vur vur zui. Bathroom ah chuan insil turin ka lut vat a, min hmu si tang tih chu ka hlau ru ber. Ka chhuah hnu chuan a insil ve thung a, kei chu eitur siamin choka ah thil vel ka siam mial mial a. Ka hnung lam atang chuan min lo kuah thutin ka van phu nasa tak. Zorammawi! ka ti vin thak a. Zorammawia hi a hming pum a nia, ka vawi khat koh na ni nghe nghe. Umm, min la kuah nghet sauh sauh pah hian a ti thum dut a. Min ti phu nasa lutuk, nge thawm nei viah lova khatei lo kal ni? Awm dawm vawng vawng chung chuan ka ti leh a. Bawihi, sorry! Intih khawngaihthlak hmel deuh hian min lo melh a. Haw tawh lo mai la, Tihian ka quarter ah kan cheng anga thlalehah palai kan tir dawn nia. Zoram mawih mawl viau thin suh ka ti vin hlar a. Anih leh inruk i duh loh chuan palai ka lo tir mai ang a la ti ta deuh deuh zui. Ka thaw zui hak mawle. Hun te chu kal chak ka ti ngang mai. Kan pu nen pawh kan la tha tluang zel e. A thik thu a chhia tih mai loh chu. Kan thawhpui te lo mipa dang biak hmasak emaw melh a phal eih lo mawle. Val senior thu duh tak leh khirh tak zawng a ni ve chiang alawm ka bialpa hi chu. Oi ka rei leh tia che that thawm ka hriat rual chuan thawm awmna lam chu ka pan vat a. Ka nuin phone a lo hmang lek chu niin office ka thlen rual chuan min lo chhaih sap sap hlawm a. Engati nge maw ni tukin an mood hi a fuh cher cher hlawm hle mai. A phenah eng emaw tak a awm chiang lutuk. Mawi, engatinge tukin hi an va hlim em em ve? ka ti ru sar sar a. Ele, Pu Tlantea leh Pi Zualin lo inngaizawng reng mawle. Senior lam inngaizawng chu a romantic awm lo e. An zei loh hmel si, a lo ti leh hmanhmawh a, ka lo melh rum hrawk. Awi! Hmangaihna ah ka tluang e, ti awm fahran a, ka dei lo rak chiam chiam a. Nangni ai te chuan an inhmeh fe zawk. Nang chhe bawk, i bialpa chhe bawk, chhe couple, a ngei tur tawk lek hian ka ti a. Kan chhe hlawl lo, i bialpa senior niar nen aw. Mawi, ka senior tawh a, lo ti tu lam chu ka hawi nghal a. Mawi chuan min lo sik zeuh zeuh pah hian, Rinhlu, a hre hman aniang kan thusawi kha a lo ti ru ser ser a. Aih sir, chutiang a ni lo. Ka lo uang vel mai mai tiraw Rinhlu? Aih ni lo. A ngei tur tawk te hian ka ti leh a. Awi lo inkawm ru tih leh thawh chu rual zui nghal a, a kal hnu chuan ka nuih tut tut mai. Kan thawhpui te thil ei turin an chhuak vek avangin free ham ham tak kan ni. Bawihi ka senior viau a mi a? Pakhat lah chuan a lo la ti ta deuh deuh, ka nuih ru tut tut mai. Nia, i senior ve tawh reng nui pah chuan ka ti a. Uang suh tih pah chuan min lo kuah nghal thuai a. A nia lawm, hei i khap hmul te tuak tawh nia, chim awm zet hian ka ti leh a, a ner nasa ngang mai. A pawi lo, ka bula mi tuna ka bialpa ni mek, nakina ka nupui la ni mai tur hian min duh chuan ka duh tawk a ni lawm ni? Min melh chhuk ran chung chuan a ti a, ka lo ei lo nasa ngang mai. Vawikhat kan che sual tih loh kha chu kan la che sual nawn leh tawh miah lo. Inchhir a sawt tawh bawk si lo. Vohbik Zorammawia hi ka lo duh tak tak te pawh ni mahna le. Ka khumah chuan phone en mai mai pah hian ka mu dar dar a, number hriat loh atang hian thlalak pakhat ka dawng nawlh mai. Ka download a, U Vohbika leh hmeichhe pakhat inkai lai hi ni a caption ah chuan. Mami, Vohbika hi lo hnaih ve tawh suh. A changtunu ka lo let tawh tih hi hre rawh. Ka awm loh laia a khawhar hnem tui nia, a tawk tawh fu e. I kalsan vang vang tawh dawn nia tih hi lo inziak tlar thla dual a, ka nghing lawih mai. Chutiang mai maia min fiam kual tur chuan ka ring hauh lo. U Vohbika chuan vawiin pawn min neih tur thu sawi ngei alawm. Nge min lo fiam kual mai mai zawk? Ka rilru chu buai tak zet. Eng pawh chu ni se, amah zawh chiana a thusawi ngaihthlak chu a fin thlak berin ka hria. Lalmawiin bazar a kalpui turin min sawm tlat a, ka han kal ve ang lawp lawp a, nuam hi a anti khawp mai a. Second hand ten en kual thul. Hmelhriat a ngah si, ka ning ṭan der tawh. Tunah Dariat a ri leh der tawh si a. Rinhlu, Rinhlu, saw saw sar a van ang ve. Tunge bula mi saw en vat teh? Mawi enna lam chu ka en thuai a, U Vohbika leh hmeichhe pakhat inhaw lo zeta bazar dun ni awm tak an ni. An inhuat loh hmel khawp mai. Thlalaka ka hmuh nu ngei kha ni bawk. Chu nu chuan a biangah la fawh sak zui a nia, engtin mah la ti lo zui mawle. Ehe, a la fawh sak zui a nia, ka lang. Sutiang mipa tenawm lutuk mai tih leh min kai phei nghal hlawk hlawk a. Min tih dan dan chuan ka lo awm mawl ve tawp. Tuna kan thil hmuh zawh chiah leh phone ah tuin emawina thlalak min lo thawn ka ngaihtuah chuan mak ka ti. Min hmangaih thu leh min neih ngei tur thu min tiam ve a. A nih leh khang ho zawng zawng kha dawt vek tihna em ni niang le? Ka block zui ta nghal daih a, thil awmzia zawh hran pa ngai lovin tikhan thil awmzia chu lang ta uar uar alawm. Office atang pawh chuan ka bang zui ta nghal daih a, ka nu leh ka pa, ka u leh naute tak ngial pawh chuan tih ngaihna min hre lo. Room ah ka inkhung chawt a, ei hunah lah ka ei tha mang si lo. Ka chhungte chun mang ang tak zet a ni. Number atang bawk chuan Lalrinhlu, Vohbika hi chu Pathianin ka ta tura a lo serh hran bik liau liau a nia. I lo ngaihven thiang thak lo a nia aw tih message a ni leh a, a hnuaiah thlalak eng emaw zat a lo thawn tel bawk. U Vohbika leh bazara kan hmuh nu pik hlir kha nia, ka sa nghal pup pup mai. Awle, i duhthusam ang ngei chuan ka kalsan ang, tiin ka reply let ve hmiah a. Ka u chu Hyderabad ah a hna vangin a awm bo dawn rih a, ka zui thla ve law law dawn a ni. Naktuk hi kan flight hun a ni tawh a, u voh bik a kha ka block ta daih a. Ka sim card pawh ka thlak zui nghal daih. Kan ina ka awm chuan mi rawn zawng dawn tih ka hriat chian em avangin ka pa unaupa Papuia te inah kan zin hma chu ka awm dawn a ni. Ka thiannu Mawii chuan min lo call hlawlh a, he nu hi chu aw. Harsatna leh manganna ka tawh chang te pawh hian min puiin ka tan chuan engkim a huam emaw tih mai tur a ni. Min pui nasa in min hnem nasa hle a, ka tan hian thian nih a van tling ngawih ngawih tak. Hello. Yes, i dam maw? Min ngaihtuah hmel zet hian a ti a. Umm, dam e, i dam zawk maw? Tunlai te i hna ai tluang em? Ka ti nghal zung zung a. Tunlai chu i awm loh hnu chang khan kan val senior hi a kawl hrawngin a kawlh tha khawp mai. Hran pawh huphurh awm lek lek. A hnuaia thawk ho te lah hi a vin kal reng a, i awmna min zawt awl lo an tih leh lek phei chuan ka lo um liam ta vel mai mai a ni. Ani chanchin kha sawi chhuah emaw lam rik ka duh tawh lo. Rei fe kan inbiak hnu chuan kan dah ve thei ta hram a, ani biak hi zawng tih ngaihna a awm lo. Mizoram ka pianna hmun ngei mai chu ka chhuahsan dawn ta si a. Kan thlir let hian suihlung a leng vawng vawng thei zu nia. Kan thlawh chhung zawng chuan ka tawng lo hrim hrim a, ka mu der char char. Kan tum ram kan thlen meuh chuan chau tha tak a ni. Kan inluah turah kan han lut te te a, a lo zau nuam reuh hle mai. Ka room turah chuan ka indah fel nghal a, ka khum mawng lamah hian tukverh te reuh te hi a awm a. Ka dak chhuak a, rin ai daihin a view pawh nuam. Reilo te kan inhria a, reilo te chauh inpawh takin kan awm a. Reilo te chhung ka vei a, reilo te chhung bawkin ka ngaina em em bawk. Kan pahnih inkar chu reilo te chhunga thleng vek a ni na chungin thinlung inpawh tura khuanu duan sa kan ni a ni ngei ang. Kum tam tak inhria te aiin a hlutna kum tam tak inhriat aiin hlutna tam tak a awm ve thei tlat a ni. Ka na, ka na nawn awn awn. Ngaihtuah leh theihnghilh ka tum lahin ka rilruah leh ka ngaihtuahna a lo lang awl lo va. A ngaite bawkin ka biangah mittui a luang leh thin. Aw ngati nge ka hringnun i harsat bik em em mai le tih vawng vawng chang ka ngah ta hle mai. Ka u office bang lo haw chu ka lo chhawn vat a, a hnungah hmeichhe pakhat Zahzum hmel zet a lo ding ve chat ka hmuh chuan ka lo nuih var var a. Ka u pawh chuan inhmelhriat tirna te an nei te te a. Hello Isabella ka nia, Bella min ti mai zel. Zah hmel zet hian a kut chu lo phar chhuak a. Kei chu i bialpa nau ka nia Rinhlu i ka ti deuh kher a. A va han tul lo ve aw la Rinhlu. Ka u chuan a ti deuh hlut a, ka lo nuih kar kar. Ka rin ai daihin a lo fel a, mahse zak zum. Ka u lah hian a duh hmel ropui si. Mo nei a hnai duh a ni maw? Eirawng bawl sauh sauh chung chuan ka ti fiam thu a, ngal min tih hmel zet hian min en reng tih ka hria, ka melh duh eih lo. Kei pawh chu awm mai mai bik lovin awm hmun atangin hna ka thawk ve a. A chang hi chuan ka pianna leilung Mizoram ngei kha ka ngai thar vawng vawng thin. Ka nuna vawi khat nan hmangaih ka tawng ve a, chu ka mi hmangaih chuan nat takin min hliamin mahni chauh a awm turin hmeichhe dangah min phatsan a ni si a. Khuanu pawh hi dem chang ka ngah mai. Mahse, dem thei dinhmunah ka ding si lo. Ka nun chu har ka tiin nep ka ti tak zet a, keima tawkah ka thil hmachhawn zo zai te chu tam ka ti ve hle a. Ka tuar zo lo lek lek thin. Tluk chang ka ngah a, mahse tluk hlen em chu ka tum lo. Khuanu ruat ni si lo, intawng tura ruat hi chu a na mah mah a ni. Midangin an duh leh hmangaih te an neih theih laiin kei chuan kalsana hmalam pan ka zir ngai thung si. Mizoram ka chhuahsan atang khan vawi khat mah ka theihnghilh ngai lo va. Nitin zantin hian ka rilruah leh ka ngaihtuahna ah a cham reng thin. Hei hi maw an sawi hmangaihna vanduai an tih ngei mai chu. Tuemaw chu lungleng a ni chiang. Kawngka bula min lo en rengtu ka hmuh rual chuan ka awmdan chu ka siam tha nghal vat a. A lo kal phei a, ka bulah chuan lo thu in, Naute, a chang hi chuan hringnun hi fair lo tih chang i ngah hle ang. Mahse maw, Pathian hian kan tana tha tur chu ruat zel thin asin. Tunah chapin indawm kun mah la, khang i harsatna leh i lungngaihna te kha inhneh tir ngai suh. Inzir nan hmang zawk rawh. Pangpar pawh a vul reng thei hleinem, chuai hun a nei alawm tiraw? Hun chu kal ngaiin a kal reng a, tui pawh a let zawngin a luang thei tawh lo. A luan ngaiin a luang reng a, chu chuan entir tha tak a nei. Hma lam panin kal zel rawh. A tha lam kawng a chho va, a chhe lam kawng a phei an tih ang hian mawle, ka naute duat. Ka u chuan a ti kual duah a. Indawm kun reng hman ka nih loh zia chu ka hre chiang ta uar uar mai. U te nge nge an lo puitling zawk a ni e. U a nih leh hmangaihna hi engei hmuh dan tia ka zawh let chuan hmangaihna hi hmuh dan leh thlir dan hrang theuh kan nei a. Hmangaih luat vanga kalsan te, hmangaih reng chung si a inkawp rem tawh si lo. Huatna atanga hmangaihna a lo zuang lut ta te an ni deuh nawk a. Thenkhat chuan hmangaih te chu an kalsan lovang an ti leh ringawt zel a, mahse ni miah lo. Hmangaih avanga kalsan te hi a awm thei a. Hmangaihna hi chu a len leh tet lam a ni lova, a thianghlim viau emaw? Chirhdiaka awm pawn a danglam phah lo. Hmangaihna chu a tih a teh chi ni hek lo. Amah tawp hian a ropuiin a mawi tawk em em a, lunghlu sen tha mi ai pawn a hlu in a mawi zawk a ni, a ti dap dap a. Ka lo ngaithla uluk hle. Naute, engtik nia emaw chuan pasal fanau te i la nei ve duh dawn a. Chumi hunah chuan i pasal tur chu thlang fimkhur hle ang che. I hmangaih aiin nangmah hmangaihtu kha ngaihluin zah thiam la, thlang fo zawk thin ang che. Amaherawh chu in inhmangaih tawn ni a i hriat chuan chu pawh chu a hluin a ropui hle a ni. Hmangaihna ai tluk tawh chuan thawh leh harsai ti ngawt ang. A chhan chu hmangaihna hi lei atanga lo chhuak a ni lova, van atanga lo tla la a ni hek lo. Kan thinlung chhungril ber atanga lo chhuak a ni a ti leh dap dap a. U, ka lo me aw, ka ti sap. A nih leh mu tawh rawh le, zan te tlai tawh. Hei dar 12 ri der tawh nih hi, a ti zung zung a. Min mut fel tir te te a, min chhuahsan zui nghal. Dar 12 rik dawn hnaihah hmangaihna chungchang te khan an inhrilh leh lawp lawp chu nia. Ka rilru chu zang hawkin ka hria. Tho tawh la naute, tih pah chuan min pawm lawp a, sofa ah chuan min nghat chawrh. Hei, tho tawh rawh, office ka kal tep a nia, a ti ri chu ka hre reng. Ka tho peih deuh lo. U, kal lo mai la, coffee dawrah te, noodles dawrah te min chawlhpui la vawiin chu, ka ti zat zat a. Thawh pawh i la thawh loh kha. Chu e kha e ti lo khan tho vat la, breakfast lo ei rawh. A aw tang chuan min chhuahpui dawn tih ka hre nghal, ka inperh tho nghal at. Naupang thu awih hmel zet hian chaw chu ka ei nghal sawk sawk mai. Chhuah dawn hi chuan kan buai thei a nia. Darthlalang hmaah thawmhnaw vawi engzat nge kan inthlak tawh ang le? Dawh thei lo zeta min hmelh reng chung chuan a ti leh hlak thin a, kei lah ka in uluk mai sia, nalh loh ka hlau mai si. Aw, ka insiam zo tep, ka ti fel than a. Kha thu te kha chu darkar khat liam ta khan i sawi daih tawh. Tun thlengin i la zawh loh hi. Beidawn hmel zeta min en chung chuan a ti zawi raih a. Ka zo ta, ka lang, ka ti a, ka kai chhuak zui nghal hlawk hlawk. Kan tlan chhuak chu a hmanhmawh ber ber ai chang leh lawi si, hui ham a ti leh hak zel a, ka lo nuih ve hak hak mai. Coffee dawrah te, noodles dawrah te, designer dawr chi hrang hrangah te min luh kual puiin min fan kual pui a, nuam chu ka va han ti tak. Piang nawn leh ang vel ka ni. Kan apartment kan thlen leh meuh chuan chau chhe tak ka ni. Vawiin kha chu nuam e, u nakinah min fan kual pui leh rawh aw. Ka zawng chhang der mai. Nangmah ni kal ve tawng chu. Ka bo daih ang, a awih awm loh e. A nih chu, hmm, ka tum lian ngang mai. Hyderabad ka awm atangin kum hnih lai lo ni ve ta reng mai. Ka ngaih em em thin, ka pianna Mizoram ngei mai chu. Kar lehlama thlawk chhuak turin flight ticket ka book ve ta chu nia. Ka pianna leilung Mizoram chuan ka hringnun thar nen min lo welcome that ngei ka beisei. Kan flight ni pawh chu kar loah lo inher chhuak a, kum hnih zen zawn ka awmna Hyderabad kan chhuahsan leh mai tur chu lungte pawh leng ve veng veng alawm le. Thlawhna atang chuan ka pianna leilung chu lang thei tawh a, airport ah ka nu leh pain min lo hmuak dawn bawk. Ka rilru chu hlim ru veng veng. Ka pianna leilung Mizoram ngei mai chu kan thleng ta. Ka nu leh pa te ka hmuh rual chuan ka tlan phei vat a, ka va kuah nghal chawt. Ka thiannu thaw veng zet. Ka harsat lai pawh a min kalsan ve ngai lo tu Mawii pawh chuan min lo hmuak ve vawng vawng a. Haw kawngah pawh chuan ka hmui ka chip hlei thei lo, ka u phei chuan i ka ah tho a lut ange min ti hial tawh. In kan han thleng ta cheng a, kan ri hut mai, nuam pang pang tak a ni. Rinhlu, naktuk chu bazar ang aw. I lo haw pawh hi kan lawm ang chu mawle, Lalmawimawii chuan a ti zung zung a. A thaw veng si, ka nu leh pa te pawn tih vak ngaihna an hre tawh lo. Ka u nen hian tihpui deuh ila tha ang. Mawii, bialpai nei em? Ka zawt ru sar sar a. Nei mai mai lo. A tha dawn e. Bialpai duh em? Ka tih leh chuan a nui vur vur mai. Bialpa nghet tur aw, a la ti ham ham zui a, he nu tak hi chu aw. Kan haw tuk zingah bazar a kal chu lo nuam ngei mai. Mizo rilru te pawh dam sawng sawng alawm le. Dawr pakhatah kan lut a, ka kalpui nu lah hian a duh kherh si. Heels chu en kual nasa ngang mai, an sale tlawm bawk a, lei teuh a tum nge mawni, an thlang uluk khawp mai a. Hei chu ka duh lo, hei chu na ka inhmeh lovang a ti kual zat zat mai, ka nuih tawp tawh. Hyderabad atang khan heels leh thawmhnaw kha chu ka lei ve ngei alawm. A mit hi lerh ve hrim hrim. Heels ngah tum lutuk hring nun tak hi chu a buaithlak. Enteh. Eng atan zo zai nge a? Heels i ngah tawh nen. Niminah lah ka hawn bawk che a, ka han ti phawng chu. Aw, tunlaiah te chuan rual pawl nan tiin ka lei mai mai a nih hi a han tih leh lek phei chuan. Awi, tunlai tha lai ve te hi a branded changkang tak tak inbelin an inkhawm a, an inchhungkhur en ila a hnawk nuai mai a. Branded sang tak tak an inbel avang hian mipa te hian an duh sawt tur an ngai nge mawni? A teuh lo. An kawp mai mai a, mipain an duh tak tak zawk hi chu an inchhungkhur fel leh fel loh te, an nungchang zawk te hi nia. Branded sang tak tak inbel ho hi chu awm khawhar phen nan mai mai alawm an hman ka ti kual duah a. Awi awm loh thei e, tunlaiah te chuan an inti changkang sia, rual pawl loh te hi hlauhawm asin a ti leh a. Ni e, rual pawl nan sum kan thawk chhuak a, rual pawl nan bawk branded changkang tak tak lei loh hlau reng rengin kan phili buai thin a, hahthlak hian ka ti deuh hluk, min nuih tut tut mai. Duat, hei min lo lei, hei hi ka duh. Kan sira hmeichhe pakhat leh a bialpa ni awm tak te chuan heels chu an lo en ve a. A bialpain a lei dawn a ni ngei ang, a tawngkam hman duh dan atangin. Ka hman vak tawh lo a nia Jenny, mipa chuan a ti rum nghut a. Chu aw chu ka hriat hnu ang hi kan ti khawp a, kan leh hawi nak chuan ka nuna ka theihnghilh theih loh mi pawimawh em em. Amaherawh chu na taka min siamtu ngei mai kha kan la inmelh chiang em em zui. Ka thiannu thil en mek bulah chuan Ka lang ka lang ka ti a, ka kai phei zui hlawk hlawk mai. Pawn kan chhuah hnu chuan Eng ei hriat a? a ti vin nghal hlar mai. Vohbika te ka hmu, Jenny a bialnu nen ka ti bah nuk a. Engah? Engtin nge nih thei a? Kei aiin mak ka tih hmel zawk. Haw ang ka tih rual chiah chuan Rinhlu, mipa aw ngei mai hian min lo au a, Mawii chu ka tlanchhiat pui zui nghal ta daih. Two wheeler nen chuan kan haw ta tawp a, in kan thlen hnu chuan ka room ah ka chho tlang zui nghal daih. Ka thaw zui hlawp hlawp mai. Ka chhungte hna thil an chhuak bo vek a, a tih zia hlauh. Ni lo se chu thil min zawt leh chung chung tawh ang. Engtin nge vawiin khan dawrah lo awm ve theih le? Mizoram ka hawng chu ka inchhir leh rum rum tawh, hui ham hahthlak hian. Engtin nge a lakah hian ka bih ruk reng dawn ni? Tlai a nia kan chu eina thleng ka sil mek laiin kan door bell a lo ri ral ral a, ka nu chuan rang takin a va hawng zui. Ka pa te thian hnai vai ni turah ka ring mai a, mahse ka ring sual, voh bik a ngei a lo ni. Rinhlui i awm em? A thian hlui ka nia, ka hmu duh lawk a. Lo ti thum dut tu chu tunge ni tih hrilh hran pangngai lovin ka hre nghal mai. E, lo kal rawh a awm alawm. Saw a la hman lo deuh va, ka pa lah in tha deuh chuan a lo chhang ta mai si. Bawihte hei i thian a lo leng a nia, ka pa chuan a ti lang lang a. Aw ka lo kal ti deuh nuaiin ka va phei ve ta hram. I lo dam thin maw Rinhlu? Ngun taka min melh reng chung chuan a ti zawi fiah rat a. Kan inah meeting pawimawh lutuk an neih dawn avang chuan inchung lamah inkawm tur chuan kan chho ta daih a, ka zam ru er er mawle. Kan thut hnu chuan tinge ngawi renga min kal bo san a la ti nghet charh zui. Hmeichhe dang bulah min rinawm loh san te kha thli in a len bo ta vek emaw ka tia lawm, a tawng dan atang chuan a van zak lo tak. Enteh voh bik. Nang neng hian eng inzawmna mah kan nei tawh lova, kan nei tawh ngai hek lovang, ka ti ban charh a. Enge sawi awmzia ka man lo Bawihi. Bawihi te min la ti ngam, a va han zak thei lo tak. Voh bik, i duh duh ai fiam kual tur ka nih loh hi. Ka kalsan chhan che chu nangmah ni hre ber ang chu mawle. Kha i kawppui Jenny nen khan va hlim rawh u, ka ti rum rum leh hmak a. Jenny a? Jenny te chu ka cousin ve mai alawm a nih. Aw i cousin, i bialnu ni bawk nen khan va in ngaizawng ta thak rawh ka ti vin leh hlar a. In hnuai lamah an committee nia tawng zawi deuh rawh a ti zawi sup a, a ngaihna la hriat loh hmel si. Tui nge Jenny nen kan in ngaizawng tih lo sawi a a ti leh a. Awhaw, i bialnu duh tak i cousin ni bawk Jenny ngei mai khan mawle. WhatsApp ah i bianga fawp lai pic leh in picnic thlalak tam tak, in pahnih chauh a in awm lai tam tak min lo send asin. Chuti chung chuan kan in ngaizawng lo ila ti thei a maw? In bazar dawn lai pawn i biangah a fawh che kha engtin mai ti lo bawk ka ti zui nghal hlawk hlawk a. In hnuaia mi ho chuan an hre pha chuang lovang. Ka u a thiante nen an chhuak a, awmse chu kan bulah lo thu ve leh tawh ran ang. Enteh Rinhlu, i thusawi awmzia pakhat mah ka hre lo va nia. Tak tak, i thusawi hi a mual bovin ka bo, a lo ti leh a, a hmel atang chuan engmah hriat loh hmel tak tak. Tunah chuan mihrang kan ni tawh a, nang pawn nun bul chan thar la, kei pawh nun bul ka chan thar mek a. Chumi kan nun bul chan tharna kawngah chuan tumah indip dal lo ila, kan nun hlui theihnghilhin hma lam pan zawk tum ang. Khawngaih min chhuahsan thei angem? Khawngaih takin kut suih meuh chuan ka ngen a. Rinhlu, chutiang a theih loh. Khang kum hnih chhung zawng khan ka lo nghak ve chang chang che sin. I lo let leh a, heng kan kar thubuai te hi chinfel tum zawk ang. Ka kut lo dawm pahin a ti a. Ka mit a chiang tawk a min en pah chuan a ti bawk. Ka lu ka thing nar nar. Rinhlu, khawngaih min kalsan suh. Ka hmuh tirh ni chang tawh che khan hmeichhe danglam tak i ni tih ka hai lo. Tia sawi chan a tum chu a hmui ka lo hup sak vat a. Khawngaih min chhuahsan tawh rawh. Chap aw lek lek chuan ka ti ve thung. Ka mittui hruk hul zeuh pah chuan ka kal i duh viau te chuan ka chhuahsan rih ang che. Mahse, ka hmangaih che tih erawh min hriatsak dawn nia. A chhuak zui ta nghal a. Kei hian thil hriatsual ka nei nge? Amah khan a nei zawk tih pawh ka hrethiam tawh lo. Ka rilru chu nasa takin a buai a, ka mut tawh hnu thleng pawn. Chuta tang chuan vawi khat mah kan inhmu leh tawh ngai lova, keimah ah hian eng emaw kim lohna riau neia inhriatna ka nei a. Kim lo chu ka hre thei si lo. A chang hi chuan nat vawng vawng chang ka nei a, ka awm dan hi keimah tak ngial pawn ka hrethiam lo. Nghah ka nei a, enge ka nghah a ka beisei tih ber hre lo hian ka beidawng phah dawn dawn thin. He hring nunah hian ka chau tak zet a ni. A chang hi chuan thih te ka chak rum rum thin. Kei chu mahni nunna la te hi an huaisen ka ti a, nep ka ti miah lo. A chhan chu ka tih ve ngam loh an ti thei tlat a ten ni. Khawvel hi chu a hmachhawn thiam apiang ten nuam an ti ni mai a, kei chu khawvel hi ka hmachhawn thiam ve lo nge maw ni? Hmangaihna ah ka van duai a, eng ber nge ka ti ang? Lamang let turin ka mawi tawh si lo. Hetiang tak hian a ni maw hringnun hi lo harsat ni? Ka u chuan, Hringnunah hian kan duh loh leh kan beisei loh tih chang kan ngah hle ang. Chu chu hringnun hian a keng tel miau si a le. Hringnun hi a awlsam lutuk a, zawh chhoh chi ni lova hlawhtlin a harsat ang bawk hian hmangaihna zin kawng pawh hi harsa a ni. Chuvang chuan hlawhtling tur chuan harsatna te, lungngaihna te, manganna leh chahna paltlang phawt a ngai an lo tih thin ni. Sum hmanga hlawhtling te hi awt reng reng suh. A chhan chu harsatna leh buaina an tawh changin hmachhawn dan leh pawm thiam dan an thiam lova an tlu leh nge nge zel. Beidawnna in a hneh loh mihring chu engmah in a hneh tawh ngai lo tia min hrilh kha ka hre chhuak uar uar mai, hui ham. Sawt tawh miah loh tur nun hlui ngaih avangin tunah ka chau mek chu ni si a, a va han tul lo tak em aw. Ani nen khan run khatah lawiin fanau maltluan chawiin run rem dun ila tiin ka suangtuah fo thin. Chu chu thleng ngei se ka ti bawk. Mahse kan thu ni bawk si lo. Hun chu kal ngaiin a kal reng a, tui pawh a let zawngin a luang thei tawh lo an tih thin kha maw? Lalmawi chu lo leng hlauh va, kei pawh chu ka thawl hawk mai. Fiamthu te kan thawh a kan nui leh dar dar zel. Kei chu pasal ka um daih dawn maw ni le? Mahse pasal um turin bialpa ka nei bawk si lo va. Van lam en reng chung chuan a ti a, ka va han tlawh chak tak. Enge pasal chu um kher a ngaihna chu? Chu loah bialpa pawh la nei lo zui. Khawi angi mi nge pasal chu i nei anga? A reng reng the thu ah um i tum kher a, um loh te hian neih tum ta che u ka han ti dek dek chu. Ehe, eng ei nih bik a? Hmangaih pakhat i neih avanga hmangaihna hre viau tur a inngai a mi? A lo ti vin hlar mai. Hmangaihna ka hria ka ti mi a maw? Amah aia pawr mah zawk chuan ka ti a. Awi i ti ka tia mi? A lo la ti hram. He nu tawng thei lutuk hi chu Daklari a ni ringawt alawm. Kan awm dun tawh hi chuan inhnial ringawt a ni mai. Pathan chaw ka lo ei dawn a nia. Numanun, chaw te kha min lo chhum kep ula ka lo riak mai thei bawk a ti zat zat a, ka lo nui tawp. E Mawi berin chaw lo ei dawn te chuan i ei mai niang chu. Chanchin bu chhiar pahin a ti dam thlup a, Mawi hi zawng amah leh mah hi lo in volunteer leh mai zel. Ka nu leh pa te pawh hian an nuih liam mai mai tawh ni deuh ber mai e. A sawi ang tak takin chaw chu ei zui nghal a, ka room ah ber kher riah la duh zui. Ka nu leh pa te pawh hian fanu ang tak takin an en a, ka u nen pawn inhnial reng peih. Mawiin a hnial chhung chu ka u pawn a hnial peih. Chutiang vel chu kan ni. Ka en liam vel mai mai tawh. Ka u pawh hi e mipa e ti lo chuan tawng thei tak a ni, hmeichhia ai pawn a hmeichhia zawk. E vohbik a kha i number min dil a min ti buai nasa lutuk. Room a kan awm hnu chuan a ti deuh thut a. Enga ka number i pe mi? Ka ti ha a. Aw min dil char char alawm hne awm lutuk. Nang pawh ni la i pe tho vang. Puan siam tha sawk sawk pah chuan a ti vin hlar a, ka van ngei tak. I la hmangaih reng tih ka hria nia, be tha ve tawh mai rawh. Jenny i nen khan an inngaizawng pawn ka ring nek lo ve a. A lo tih leh chuan ka ngawi dak tawh mai. Khumah chuan kan thu a. Enteh, hetia awm reng hi i duh bik miah lovang. A sawi chhunzawm dawn chiah tihah phone a lo ri a. An la a, a ding hluai mai, ka melh vat. Rinhlu, Sir voh bikah car nena accident. Tunah hospital an awm, kan kal vat a ngai, a tih zawh rual chuan min kai chhuak zui ta nghal a. Ka nu leh pa bulah thil hmanhmawh thlak a awm thu chawpchilh deuhin a hrilh a, kan chhuak zui ta nghal. Kalkawngah pawh chuan ka ngawi reng, engmah tihna chang ka hre lo. Engtin nge u voh bika chu accident thei a? Tunah engtin nge awm ang tih mawlh chu ni ka ngaihtuah ni. A awmna hospital ka kan thlen chuan ICU kawtah hian a chhungte ni awm takin lo ding thup a. Luh an phal rih lo aniang. Nu pakhat, U voh bik a nu ni awm tak hi ka lamah lo kal phei a. Bawihi, nangmah hi mi rinhlui chu a tih chuan. Aw ni a, ni e, enge ni ta? Ka aw pawh chu chhuak thei chawk chawk. Voh bik a khan i hming hi lam ri reng thin asin. Rilru nat hmel zet hian a ti sup a, inthiam lohna hlirin ka khat tawh. A cousin nen an inngaihzawn loh thu leh thil hriat sual ka neih thu te chu engkim min hrilh ta vek a. Jenny chu tenawm ka va han ti tak. Ama lo ruahmanna vek maw nia? Tunah a awmna pawh an hre lo a, hmeichhe nasa tak zawng a ni ngei ang. Ka thin chu rim tak zet tih ngaihna a awm bawk si lo. Ka at man chu keimah bawkin ka seng dawn a nih hi ka ti rilru neuh neuh mai. U voh bik a pawh hliampui na lutuk a tuar lo hlauh a, cabin lam an sawn zui ta bawk. Motor lian lo tlan tur nen an insu palh ni awm tak a ni. A la harh lo va, a harh hma chu ka a bulah ka awm ve char char a, kar khat a ni tawh. Ani lah hmasawnna hmuh tur pakhat mah awm bawk si lo. Ka beidawng lutuk chu nikhat phei chu ka chap hial. Ehe rinhlu enteh, a kut a lo che nia. Doctor lo kal vat teh u, ka fapa kut a lo che nia, tiin Vohbika nu chu a au lang lang a. Kar loah doctor te pawn lo thleng thuai a, an check zung zung. Lungngai suh u, kar loah lo harh mai ang, a rei tawh lovang. Chumi hun chhung chu in nghah ngai ang, a rei tawh lovang, doctor in a ti chiah chu Pathian bulah lawmthu ka sawi mawlh mawlh. Pathian hi lo van tha tak em? Lalpa kan lawm e. Van lam en chung meuh hian U Vohbika nu chuan a ti ve a. Ni e, kan tan Pathian hi lo tha tak zet a ni. A tawp ta.